Welcome to PC Shah's channel. Nau te trap thom rap thlak chu ka finfiah ta ngei ziak tu Alvanas Lianhna parol ti taka ka hna wangin Aizawl veng pakhata hian in ka lua ve roi maya ka hna hi na sang tak ni lem lo ma se keini ang zirna lama sang lua lo ho tho tok le eizon na om chuna ni mio wangin ha le chau po soi lei theilovin tho bor bor tul fo thin ka in lua hi nuam ve phian maya atira phei chuan in ben bel ve de uril ruk chungin ka han chei moi ve dewa ka u te hian engemaw chena an bung ro ka kol saka wangin lua man po hi a then min tum sak ve bokani chutia in nuam pa ngai le fel fai de uzo ka han in vom lu ta ka chuan thla po muangin ka ha dam pha hle mai rui hlo tingai lo na na chu veng chunga po tlangwal fel tia soi kan ni ngal deuh maya lelam taka chuan an nuam ve phian zele thlan hi thum vel chu in nei tu tenen po lungrual takin gan an om ren rona ma se chu mi nu deuh loka chuan electric le tui bil vela chuan kan in bak kai chho zeu zewa katan po han hial nuam te chiam lo ma se meter box vo lo le mangai lo na na chu thlatin in nei tu tenena zat le zata in choi sem reng mai chu har sa ka ti ve ni chutia thu le lamanga kan in ral sai tak zeu zeu china chuan in dang zonga chuak mai tur chuan min ti tange nge a kei po chuan lom takin ka lo dong songa ti chuan ka thian te le mel hriat hnai vai deuh te chu in ruak min da pui tur chuan ka ngen tangota thachan ve liam tia chuan veng pakhat gil khor le mong ang reng taka chuan in ruak ka om thu chu min on hril ta chutia in nuam tak chhuah san wangwanga veng gil khor le mong tak mai hanin phur lu te chu hre vio mai la in nei tulam ne na kan thuin mu thei tak lova chuan hre tak chungin chuin tlabal ve taka chuan ka han loi lut ve don chu nia amun vel en fia tur chuan gang kalta rin a in thalaka ka en ai chuan lo tlabalin lo top hle maya lu lo run ti taka hlui hle to a lu man la chu lo tlom na samai in nei tu hi parol ve bok ni in ani ero veng danga om daya a melen mai chuan pangai sam le zudu ve takani nge yang a in chu asam type ni na chungjok chu zirlai mi pa pani hian an lo ve a yai ru hle mai la du thlang thei din huna ka din miau si lo wang chuan chumi huna in phurlut tur chuan thu ka ti tluta parol dang ang lo takin bungrua ka nga hle a keima tai ro tlem hle thung bungrua ringot en chuan chung pui pem tur po ka ang ta veang kain vom lu na in hin soyang tak tak chuan among hle maya mi zong zong kom thlang an tiang tak tak hi ni veng mong in top na deuh bera tang po chuan la fe mai step a chuk ngai ni a ingtin nge lua pe jok tiamin lo soi pom se ka mo lo ve du thu sam lovin lung thluzan lo ma se kain luana ma sa nei tu tenen kanin mu thiam lo e ma wangin kei po chuan aranga chhuah san ka du'a chuwang chuan ka chhuah theina ni phot chuan khoi hmuna po omila ka poisa to lo ani bere ti chuan ka hanin rem fel ve ang ren rona ka bung ro then khat te chu sazu velin nei chiat lo nan ka pek tha a ka man khop chia kain chop ve ra na ni zana lo ni chuan veng mong ti taka ran nung thomi lo sham vela tam hle maya achangin sazu tlan thoma om le zeu thin bok kain chungte la chu an khuwa thingtlang laman hol hana lo ni ve bok nen mihring thom ri wa chu re hian a re tlok tlok ani ber kabal chit en la chu eng powar chi ni lovin a eng ngei mai kha ni a wera la chuan thon fu deuh thap bok veng lai li deuh la ya parol ai chuan khohar chu zual du te khohar tak le shom tiru tak si chuan atu khowar chu ka ngak thleng ve maya shom tiri maila a thanga nan tin ka in nem ve thei zel mai atu ka chuan ma taka thovin na thok tur chuan ka in siam zung zunga chobar sok sokin ka bike nen chuan kan ha tho na lampanin ka in hol chuak ta kan ha tho pui ka thian te hna chuan in luat tur min zon pui tur chuan ka ti ta zela an hu chuan poisa po pek ka shelo thu ka shil zel boka mase zol kho pui ti taka du hun huna in luat tura van zia chu kan theu ome ti chuan kan ban ve le kan in lampan chuan ka ho a ina chuan thei ang angin ka bungrua te chu ka singsa zan ria te kai fel nu chuan tuk ver bula thu in kom thlangan him pik le kortea tui hok in an hol nim na le thingbung le rem rum te chu thlirin meizel ka paktal tal boka parol sana chu kalmuang bi kan tiang hrim hian
muthun ni oma sana ka han en chuan dar kwa vel or chawala ni mai si ti turom hek lo phone khoi pa chuan mutzai karel ta muhil mai lo chuan ka phone chu ka kheu mel mela WhatsApp vela te chuan ka lo pot tui deuh nge sana ka han en chuan jingdar khatalo ni reng maya muthil tum chuan ka han ching wanga karlova ka muhil zui chu ni deuh der mai mase ka muhil reilo jing lamdar thumbor vela chuan ka komthlang lui korte tang chuan naute trap thom ka hret atlat mai ngai saklo tumpo chuan benga ver ruriu mai le ngal ka tho chuaka ka flashlight te chuan ka han hol kuala mase engma ka mu mai lo thompo chu re ve maya ti chuan ka mu le a reilo te a chuan ka mu hil ve le ta ni atuk lama po chuan dan pa ngai tein kan hnalama bok chuan ka tuan le a manin lama ho a zan re le khor thlak tak khan ma chon chu ka hu phur ru hle mai tlaila malo ni chuan ka ho main ka chung te na ka penga mania e rong in bol chop le ai chuan ti in ka i ve nga la choi khama chuan ka in lo chungchang ta chu ka han hril ve lop lopa ani po chuan indang thazok nga pa na na thatho lom tin min lo chang maya chutia kan ti bor bor lai chuan dar ko lo ri le reng to a riak mai ro i ho na tura la sia tia thlem na an ka chu tor har view ma se indang han ria bo san dai chu ka she ve le box sia ti chuan karun in khar tak pan chuan ka chuak ta in ka thlen chuan ka in thlak fela engdang ti boi to lovin ka khum lama chuan ka mu phei ta ka chak bok aniang reilowa phone po khoi man lo chuan ka mu hil ve ngal maya ma se ka mu hil reilo note trap thom bok chuan ka mu tui lai chu min ti har chiang kher mai khoi lai zo te trap thom nge mo ti do ni la ni hau si lo note trap thom nge ani ka tho lola light ka han ona tuk ver lam chu ka pan ta in chung enga wang chuan pon lam chu thim cha le a mitlong chuan enga mu thei lo chutia tuk vera ka da ve le chuan a re le dai thunga ka flashlight chun phak chin chu ka han thlir thuaka engma mu turom lova thom danglam la hriat turom heklo ran nung thom bak chu re chiang view mai la ka beng cheri mai ani ringin mu na lam chu ka pan le a light po ka on tlang ngal mase ka mu hil thei ta reng lo ngai that lo na bok chuan min tuama lo ruk na riau ka nei bok reivak lo ka mut men kur lai chuan note trap thom bok chu ka hrele tatlat note ril tra man trap vak ang hian ang ngek vak mai ani ka thole ngala light chuan thom ron chuan om vel chu ka chuna reife mit ko ching me o ka en nu chuan fia lo ruai hian mu chu ka nei ta nge ye light en phak china toy ma wang chuan ka mu porua ya ma se no te ngei ni in ka hria puan vari na in tuama a ketero te ni om tak chu leng ve ara khongai lam ai ma chuan ka lau zo a tra tak renga wang chuan zu finfiah ngei tum chuan ka chuk ta ma se ka chuk chia tia chuan trap thom chu re le dai ka thin la chu in thum ron tluk a beng cheng jok hianin ka hria ka le chhole a tuk vera tang chuan ka en le a ma se engma ka mule to lo thom po chu re hian a re le tloka doi zep parol tan chuan chu tluka hlo om chu om lo sana ka en chuan zandar som pakhat lo pel reng to a chu ta zet jong thim fa ten an thom an chuaring tial to ni bere kamu hil thei ta reng lo maya lo na chuan min mana kalung phuri chuan khuang puyang mai na lo oi tluk boka rizai chuan ka in luk khup maka ma se chu ti maya lo na chu pon pakhata ti re the ni lo zana lo rei tiala ka ngai nat ngai ho lo pathian thu thiang hlim bible po chuan min nai tiala ka sak ngai mi lo gospel ha te chu lo lut sup boka chutia pathian la ka sak red lai chuan no te bok chu ron trap le ta ama ai na thom chu zoi dewa keima lama ero ama ai na ring thung si lauri lu tak chung chuan thom dim theyang bering ka tho chuaka tukvera ka handak le chu ma ka mu no te bok chu fialo roi hen ka mule ta a trap vaka akut le ke te chu chung lama ling ar boka engpo ni se tuwe mo misual takin an faten hu chian ni lo mo a mun chu juk fia hrim teang tiril lu chungin ka in ti pau khawa aril lu tong trai na nen lui kor lam chu ka panta trap thom chu bang mai lo
kei po chuan no te tak tak aniang tin ka pan sau sawa kal ngai lo na ti taka ni mangrenga anong deuh chu boxia wangwatan om du nge yang har sa tak chuan no te om na chu ka jupo ta like chuan ka han chun chianga no te thlali nga vel mi ni nge yang mai mi ching hian du tho takina trap bor bora apon te chuan ka tuam tha boite iwan khongai thlak reu emo tunge mo helai thi mai tura nu chia chele awarap thlak ve pom kang mai lo chuan laina takina trap bai bai lai chu ka thlir dau dawa lo na ai chuan khongai na chuam miron luat ta heng hun lai hian rui lo edik mei chethen khatte hian an fa an rilara an tum ho lowan pai te chu an lo pian hian khoya emotlan sanian nu chia ei wang hian no te rong char le no te char nol nol hi om chok ani chu tiang boru ka om zeu zeu wang chuan kei point ka tong emoti in ka lunga cheru hle a ka flashlight chuan ka chun chiang ta voile khata trap wak wak lai chu top thu ta muang chang in a lu chemi lovin amit mu chu kalam hoi chuan a ron herrema chu ta thum zet mai hian horo min ngai to ka ngai lo aron ti tamai ni chu khaya no te pa ngai ni ho lo mai ka phudora ko panga chon ka per thlatop maya chuta chu no te chu ron tho chuakin a in tuam na pon te chu hlip thla ka bula tak mai chuan ron per kai not mai a zuang sang te kamit ka ching to pa votimi si lovin ka sai tlak tlak boka arim chu chengei mai mi hring ti sa ui rimang chi a hian a thang har mai ka mai zona chom miron nim vut vuta ring takanui chungin min kal san ta ni ka thei top chuan ka in lampan chuan ka bok chawa ka hlau bok aniang ka wak chak khop mai kal lama wangwat lau ru deuh khan ho lama me uzong wangwat ming ka hre to reng reng lo in ka thlen chuan khuma ka in lukhup nga la ka khur lok loka ka panga sa hle bok ka khumbula na chok na chu mum thum lai ka bar popa ka thian pa chu ka kol ngal ma se pick up thei reng reng lo sana ka han ena dar som pani lo pel reng to chutia ka mut sai hlar hlar lai chuan ka tui mun chu ri ker kera ka pon chu zoi muang in ka lima tui mun lam kan hoi mai chu nu pakhat hian nui ri ker ker chung hian thleng ni om tak hi lo sil nuap nu pani chu ka van lau chiang takeng rizai chuan rang takin ka in lukhup nga la ma se ka beng chuan chu nu thom chu kala hre kursi kalung phuri dup dup te chu ron hriang ti ka hlau hle hein hi chhuah sanang che ani lo chuan ni thiang aron ti ta cher cher mai a soi zo chuan thleng chu sil le nuap nuap pa anui ri ker ker bok ka lau lua ta nge ka mit sul sula eng thile mon hi minon zem chiai chiaya reilova nge jet chuan ka mu hil ta bor bor mai ani thingphel chu ta pen thom chuan min ti hara khua chu lo war thaviau to mai in chunga chuan an phumur mura in chung tlangwal ten lo ho ni nge yang tin ka hlim ru viau maya ma sen thoma chuan bungruan thiara ang khop mai muang chang chuan ka tho chuaka ka silang reng hle bok ni zana tui mun lama ka thom hria te chu ka va ena ka choi na thlengkar tira silowa ka da zong zong te chu ngai ngai in bal tak chuan lo lo oma ka ril ru chuan min sil sak tak tak se ka tiru hle ti chuan ka in phi hara in chung te chanchin ngai chang tur chuan ka chho ve ta tu te nge lu tu te ber hi hei ke po in hnuai jok hi mani lok khan karon lu ve a hoi hom tak chuan ka han tia tlangwal pakhat chuan a bula tlangwal pakhat thu thleng zon mek chu kok pa in hei ka thiam pa nen hen kan in lu tawma ke ni po anom na la rei lo ma se kang college nai dewa in lu tur tlom deuh kan huwa in son kan tum tamai ani hi te in thatak chuan min changa karil ru tak chuan an chhuah phei chuan zan lam mul chu riana chia ka ngai to lo ngal chutia ka ngai to lai chuan tlangwal chuan lo thulok te ta hian ti pai min hruai pheia email ka en kha neng moi tong ve tla ting ka ria zan lama ti boi tui tong ve tero aron ti tol mai kei chuan chang lem lo chuan ka hoi phok hruwa chu ta tlangwal chuan kei ni pok anom na la rei lo hlea ma se kan lua zan khat na tangin no te trap thom le nu pakhat in ro sa thom hi kan hrenga la kan thian dun chuan hlau ru tak chung chuan kan en liam ve maya ma se zan khat mai ni lo zan tin mai hian min ti buai renga mu thei si lo hian min hel thuak thuak chang la tam chu tiang renga mu mang lova zan thum zan li lai kanom nu chuan
kan nu le ka patin min ko ho thuta ka thian pa ponin lama hoin kei po kan kholam chu ka panta thian te kal tlangin in luat tur kan zong renga nimin lok khan kan college bula luat tur min mu sak lawa man mo takin kan in thiar ngal ani hi aron ti chuan ka chiang takuar mai ti chuan kei po chuan zan lama ka thil ton te chu ka han hril ve a tlangwal chuan kapu chhuah san wat ro ani lo chuan zan tin an ti boi tong che a ti tong mai ni chu ti chuan kei po chuan chhuah san mai chu fin thlak zo ka hria in ka u te chu ka phone ngala anina omveri mai chu ka dila ani po chuan phal tak mai min lo rem ti saka ka na po kal ta lo chuan ka in son tawang wang mai ani